Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Ezekiela bung 13 atangin zawlnei der chungchanga thu hril. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng leh a, Mihring fapa, Israel zawlnei, mahni thinlung mai ata sawi hmangte chungah chuan thu sawi la, Lalpa thu chu ngai rawh u. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Zawlnei a, mahni ngaihdan zuia engmah hmu si lo te chu an chunga pik e. Aw Israel, i zawlnei te chu khawram sihal ang chauh an ni ta. Lalpa nia indona a ding zo turin a ral ṭi lai in tawn ngam lo va, Israel chhungte humhalhna ah in ṭangkai hek lo. Lalpa thu chhuak a ni, titu chuan engmah lo mai leh sawi lawkna lem mai an chang a, Lalpa tirh an ni lo reng reng a ni. An thu chu ni ngei tur angin mite an rintir a, inlarna lo thlawn mai, in hmuhin thu sawi lawk dik lo in sawi a ni lawm ni? Lalpa thu chhuak a ni, in la ti leh nghal si a, kei chuan ka sawi tawp si lo va. Chuvangin, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Engmah lo mai in sawi a, dawt mai in hmuh avangin, ngai rawh u, ka do dal che u a ni, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Tin, ka kut hian engmah lo hmutute leh dawt sawi lawktute a do dal ang a, ka mite inrawn khawmnaah an tel lo vang a, Israel chhungte hming ziaknaah ziakin an awm ziakin an awm hek lo vang. Tichuan, Lalpa Pathian chu ka ni tih in hria ang. Muanna awm si lo va, a muan awm e, ti a ka mite an hruai bo avang leh Mi bang siama hawl rivap an hnawih mai avangin hawl rivap hnawihtute hnenah chuan a tla leh mai ang, ruahpui a lo sur ang a, nangni rial lianpui teh u, in lo tla ang a, thli nasa takin a ti chhia ang, ti rawh. Tin, ngai rawh u, bang chu a chim hnu chuan in hawl rivap hnawih chu khawiah nge an ti dawn lo che u em ni? Chuvangin, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Ka thin urin thlipui nasa takin ka ti chhe vek ang, ka thin urin ruahpui a lo sur ang a, ka thin urin rial nasa tak a ti ral turin a lo tla ang. Tichuan, hawlri vap inhnawih var bang kha ka ti chim ang a, lei thlengin a sawp ang a, chutichuan, a lungphum te pawh a lang hial ang, a chim ang a, bang chimah chuan tih boralin in awm ang. Tichuan, Lalpa ka ni tih in hria ang. Hetiang hian bang chungah leh hawlri vap hnawihtute chungah ka thin ur ka hri thla ang. Tin, bang chu a awm tawh lova, a beltute pawh an awm tawh hek lo, ka la ti ang che u. Chu chu Israel zawl nei, i Jerusalem chung thu sawi a, muanna awm si lova muanna hmuhsaktute ngei kha an awm ta lo, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Hmeichhe ai en thiam chungchang hrilh lawkna. Tin, nang mihring fapa, i mite fanu te, an thinlung maia sawitute chu hmachhawn la, anmahni kalin thu sawi rawh. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Hmeichhia mite bana thil buntir leh mi nunna te man beh nana milian mite lukhuhna thuitute chu an chunga pik e. Mahni nunna turin ka mite nunna in man ang maw? Barley tlemte leh chhangthem hmu tura thi lo tur ti thi tur leh nung lo tur ti nung turin in dawt sawi ka miten an awi avangin ka mite zingah ka hming in ti bawrh bang a ni. Chuvangin Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Ngai rawh u, mi nunna sava anga man tura in thil bun tir te chu ka hua a ni. In ban te chu ka pawt chhum vek ang a, in mi man tura te nunna chu ka chhuah vek ang. Sava anga in man tura te nunna ngei chu. In lukhuhna te pawh chu ka pawt thler ang a, ka mite chu in kut ata ka chhuah ang a, in man theih turin in kutah an awm tawh lo vang. Tichuan, Lalpa chu ka ni tih in hria ang. Ka tih lungngaih ni lovin, mi fel thinlung chu dawtin in ti na a, mi suaksual chu nungdama a awmna tura a sualna kawng ata a inlam let lohna turin a kut in ti chak a. Chuvangin, engmah lo mai, thusawi lawk dik lo emaw chu in hmu tawh reng reng lovang. Tin, ka mite chu in kut ata ka chhan chhuak ang a, Lalpa chu ka ni tih in hria ang, a ti, tiin sawi rawh, a ti a. Bung 14-na, Pathianin milem biak dan a dem. Tichuan, Israel upa thenkhatte chu ka hnenah an lo kal a, ka hmaah an thu a. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, Mihring fapa, heng mite hian an milemte chu an thinlungah an la lut a, an hmaah an khawlohna tlukna chu an dah a ni. Kei mi rawn tur an nih teh reng em ni? Chuvangin, anmahni bia la, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Israel chhungkua-a mitin an thinlunga an milim la lut a, an hmaa an khawlohna tlukna dah a, zawlnei hnena lo kal apiang, kei Lalpa hian an milim tamzia ang zelin ka chhang ang. Israel chhungte chu an milim avanga min lo hransan tak avangin an thinlung takah ka man theih nan. Chuvangin, Israel chhungte hnenah chuan, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Lo kir ula, in milimte lakah chuan lo kir ula, in tenawmna zawng zawng chu hawisan rawh u. Israel chhung zinga mi tu pawh emaw, mikhual Israel rama cheng ve emaw, ka laka inti hrang a, an thinlunga milim la lut a, an hmaa khawlohna tlukna dah chunga an chungchanga mi rawn tura zawlnei hnena kal chu Kei Lalpa ngei hian ka chhang mai ang, chu mi chu ka hmachhawn anga mi mak tih atan kumkhaw tleitluan a hrilh fak turin ka mite zing ata ka ti bo daih ang. Tichuan, kei hi Lalpa chu ka ni tih in hria ang. Tin, zawlnei chuan buma awmin thu sawi sela, kei Lalpa hian zawlnei chu ka bum a ni a, a chungah ka kut ka lek anga ka mi Israel-te zing ata ka ti boral ang. Tin, an khawlohna chu an phur ang, zawlnei khawlohna chu amah rawntute khawlohna ang mai a ni ang. Israel chhungte chu ka laka an bo tawh lo va, an bawhchhiatna te zawng zawnga an intih bawlhhlawh tawh loh nan ka mite an ni tawh zawk a, an Pathian ka nih theih nan. Ka mite an nih tawh zawk a, an Pathian ka nih theih nan Lalpa Pathian chuan a ti a ni, tiin sawi rawh, a ti a. Nova, Daniela leh Jopa. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, Mihring fapa, ram miten bawhchhiatna thil ti a, ka chunga thil ti sual a, keiin ka kut ka lek a, an chaw, nunna bul chu ka tihchhiat a, an chunga ṭam ka thlentir a, mi leh sa te ka rawn tihbo chuan, heng mi pathum, Nova, Daniela leh Jopa te meuh pawh hi lo awm ta ang sela, an felna in nangmahni nunna chauh an felna in nangmahni nunna chauh an chhan him ang tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Ram sakawlh te an ram ka fan chhuah tir a, ram chu an tih chhiat a, a lo tiau a. Ramsa avanga tumah kal tlang tur an awm loh chuan heng mi pathum te hi awm mah sela, a nuna ka nun chhung chu tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. An fanu te, an fapa te an chhanhim chuang lo vang. Anmahni chauh chu chhanhimin an awm ang a, ram chu a chhe tho vang. A ni le, chu ramah chuan khandaih ka rawn lek a, khandaih che rawh ka tih chuan mi leh sa chu ka rawt bo a ni ang a. Heng mi pathum te hi awm mah sela, a nuna ka nun chhung chu tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni a, an fanu te, an fapa te an chhanhim chuang lo vang a, anmahni nunna chauh chhanhimin a awm ang. A ni le, chu ramah chuan hripui ka rawn len tir a, mi leh sa tibo tura thisen chhuah a ka thinurna chu ram chunga ka rawn leih chuan, Nova, Daniela leh Jopa te meuh pawh hi lo awm mah sela, a nuna ka nun chhung chu Tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. An fanu emaw, an fapa emaw an chhan him lo vang a, an felna in anmahni nunna ngei a chhan him chauh vang. An felna in anmahni nunna ngei a chhan him chauh vang. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti si a, Jerusalem chunga ka rorelna na tak pali, khandaih te, ṭam te, ramsa kawlh te, hripui te, mi leh sa rawt bo vek tura ka rawn thlen kim hunah chuan engtia nasa tak ni ang maw? Amaherawh chu ngai teh, chutah chuan awm chhun hruai chhuah tur te chu hnutchhehin an awm ang a, fanu te leh fapa te pawh ngai teh u, in hnenah an lo chhuak ang a, an awm dan leh an thil tih te in hmu ang a. Tin, Jerusalem chunga thil tha lo ka rawn thlen thu ah chuan thlamuanin in awm ang a, a chunga ka rawn thlen tak zawng zawng thu ah pawh an awm dan leh an thil tih te in hmuh hunah chuan an thlamuan ang che u. A chunga ka thil tih tak zawng zawng chu tih chhan nei lovin ka ti lo tih in hria ang, tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni, tiin. Bung sawm pangana Grape hrui teh khin thu. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, mihring fapa, ngaw hnuaia thing zinga grape hrui chu thing dang aiin eng nge a nih le? A thing chu thil siam nana hman a ni em? Bungbel tar nan pawh tu in nge hmang ngai le? Ngai rawh, meiah paih luh a ni thin a, Fawhkaian meiin a kang ral a hmawr tuakah a kang zo mai thin a laiah chuan a nei reng em ni tangkaina ngai teh a tangkai lo a him lai mahin a va tangkai dawn lo ve a kan hnuin chuvangin Lalpa Pathian chuan hetiang hian a ti ramhnuai thing zinga grape hrui te fawhkai atan meiah ka tuah mai ang Ka tuah mai ang chuan Jerusalem fawhkai atan meiah ka tuah mai ang chuan Jerusalem luahtute chu ka siam ang. Anmahni chu ka hmachhawn anga chhuak teh mah sela, mei ata chu a kang zo tho vang e. Meiah chuan Lalpa chu ka ni tih an hria ang. Anmahni ka hmachhawn hunah chuan ka ti chhe ngei dawn e, an ram chu khawlohna an tih tak avangin tih hi Lalpa thuchhuak a ni e, tiin bung sawm parukna rinawm lo Jerusalem chu Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng leh a, mihring fapa Jerusalem chu a tenawmna te hriat chhuah tir la, a hnenah Lalpa Pathian chuan Jerusalem hnenah chuan heti hian a ti a ni, I chhuahna ram leh i pianna ram chu Kanaan mite ram a ni a, i pa chu Amor mi a ni a, i nu chu Hit mi a ni. Tin, I pianna thu-ah chuan i pian niin i lai hruiah i lai hrui ah a ni lo va, tifai tur che in tui a bual i ni hek lo. Chi hnawih i tawk lo va, tuam lum i ni hek lo. Leinat tur che a i chunga heng hi ti turin tu mitmah in a khawngaih lo che a, ṭam lakah paih chhuah i ni ta zawk a, i pian ni ata kha lungten i ni si a. Tin, i kianga ka lo kalin thisen a talin ka hmu che a, i hnenah chuan Thisen a awm mah la, nung rawh, ka ti che a. A ni, ka ti che a ni. Thisen a awm mah la, nung rawh. Ram thil kuh mum angin ka ti ṭhang lian che a. Tin, i ṭhang lian a, khua i mawi ta, i hnute a lo um a, i sam a lo ṭha a, ruak leh saruak mai i la ni tho va. Tin, i kianga ka lo kal a ka en che in, ngaih la Ngaih la tham i lo ni ta a, ka puan ka zawn che a, i saruak chu ka khuh tawh a che. A ni, i hnenah chhia ka chham a, thuthlungah ka luhpui ta che a, ka ta i ni ta e, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Tichuan, tuiin ka bual tawh che a, a ni, I thisen chu ka silfai sak var che a, hriak ka hnawih ta che a ni. Puan cheiin ka thuam che a, savun tha mi pheikhawk ka bun tir che a, puan zai sinin ka tuam che a, maimaw puan ka khum tir che a ni. Cheimawina in ka chei che a, i kutah ban bun te, i nghawngah rangkachak khai diat te, i hnarah hnar vuah te, i bengah bengbeh te, i lu ah lallukhum mawi tak te in ka chei che a. Tichuan, rangkachak leh tangkarua a cheimawi i ni ta a, i silhfen te chu puan zai sin tak leh maimaw puan leh puan ṭhui mawi a ni a, i ei chu chhangphut dip leh khawizu leh hriak a ni. I mawi emai, Lalnu pawh i tling ta. I mawina chu hnamte zingah a thang chhuak a, ka ropuina a thuamin i famkim ta, tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Mahse, i mawina chu i ring lutuk a, i hmingthanna chu i hur phah a, mi vei vakna zawng hnenah i hurna chu i tlang phal a, a tua pawh, i silhfen te hlipin bawl hmun te i chei mawi a, tah chuan i inphal raih a, hetiang hi a awm leh tawh ngai lo vang, ka rangkachak leh ka tangka rawbung bel mawi tak tak ka pek che kha i la a, mipa lem siam nan i hmang a, i hurpui ta a, i silhfen ṭhui mawi te chu i la a, anmahni i tuam a, Ka hriak te leh ka rimtui te chu an hmaah i hung a, ka chhang pek che pawh kha chhang phut tha leh hriak leh khawizu ka chawmna thin che kha rimtui atan an hmaah i hlui a, heti hi a lo ni ta tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Chu lovah pawh i fanu i fapa mihrinsak te chu an hnenah inthawi nana hman ral atan i pe a, i hurna hi thil na men a ni em ni? Ka fate i that a, meipui a paih lut a an hnena i hlan te hi I tenawmna leh i hurna zawng zawngah chuan i naupan laia saruaka i awm leh i thisena i tal mai mai i tal mai mai lai te kha i hre ta lo va. Jerusalem nawh chi zuar. Tin, heng i suahsualna zawng zawng hnuah pawh heti hi a lo ni a. I chunga pik e, a pik e, Lalpa Pathian chuan a ti a ni. Hmun langsar te i insiam a, kawtthler tinah hmun sang te chu i tan i sa a, kawtthler lu apiangah hmun langsar te chu i sa a, i mawina chu tenawmna ah i siam a, veivak apiang hnenah i inhlim lang a, i hurna chu a zual thin a ni. Aikupta mi i thenawm mi rawva tak mai nen chuan inngaihna sual i ti ta bawk a, mi ti thinur turin i hurna chu a ti zual ta a ni. Chuvangin, ngai rawh, i chungah ka kut ka lek a, i chaw pangai chu ka ti kiam a, nangmah hawtu Filistia fanu i hur dan zahpui em em thintu hnenah chuan duh duha a tiah ka pe tawh che a, Asuria mite hnenah pawh i hur bo va, tawk tih lem nei hek lo che a ni, an hnenah i inphal raih a, i la kham chuang hek lo. Kanaan ramah Kaldai mite hnena i hurna i la tizual ta che va, i i la kham chuang lo fo. I thinlung chu a khaw lo ta mang e. I chet ziaah hmeichhe luhlul sual tak mai thil i ti a, tih hi Lalpa Tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Kawtthler lu apianga channa buk i siamah te, kawtthler tina hmun langsar i siamah te hian hlawh i um lo avangin nawhchi zuar mai pawh i ni lo ve. Nupui uire, pasal te aia mi hran te duh zawk tu nu, nawhchi zuar hnenah chuan thil an pe thin a, nang erawh chuan i pe zawk thin. A duhtu che hnenah ram tina ta an lo kal a, an mutpui theih nan che i tlawn zawk thin a ni. Tin, i hur thu a tuman an pan lo che hi mi hur dang laka i danglamna chu a ni. Nangmah in a man i pe zawk a, tumah in man an pek loh che hi i danglamna chu a ni. Jerusalem chunga Pathian rorel. Chuvangin, Aw mi hurnu, Lalpa thu chu ngai rawh. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, I tenawmna leh i chhuah a ni a, i ngaihte nen in inpawlna lama i saruakna tih lan a nih avang leh i tenawmna milim zawng zawng avang leh an hnena i pek i fate thisen avangin ngai rawh. Nangmah ngaitu i nuam tawlpui te zawng zawng leh i lo ngaih tak zawng zawng te leh i huat zawng zawng te chu ka ko khawm ang, i velah ka hruai khawm ang a, i saruakna zawng zawng an hmuh theih nan an hnenah i saruakna chu ka ti lang ang. Tin, hmeichhia, pasal thena mahni fa thisen chhuah chung thu an rel angin i chung thu ka rel ang, ka rel ang che. Thinurna leh thikna chu i chungah ka rawn thlen ang, an kutah ka pe ang che a, i hmun langsar te chu an ti tlu ang a, i hmun sang te an ti sawp ang, i silhfen te an hlip ang a, i lunghlu te an chhuhsak ang che a, saruak leh ruakin an kalsan ang che. I lakah vantlang an pun ang a, lungin an deng ang che a, khandaiin an chhun tlang ang che. I inte chu meiin an hal ang a, hmeichhe tam tak mithmuhah i chungah rorelna an hlen ang. I hur hi ka ti reh ang a, hlawh pawh i pe tawh lo vang. Tichuan, ka thinurna i chungah ka hri thla zo vang a, ka thikna che chu a reh tawh ang a, ka ngawi hle hle ang a, ka thinur tawh ngai lo vang. I tleirawl lai ni te chu i hriat reng lo va, heng thilah te hian mi tih vui tak zawk avangin ngai rawh, i chetzia ang angin i chungah ka thlen ang, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Tin, i tenawmna zawng zawng belhchhahin he hurna hi i ti tawh lo vang. Nu siar, nu siar. Ngai rawh, thufing tawi hmang apiangin he thufing tawi hi an hmang ang, a fanu in a nu a chhun tih hi. I nu, mahni pasal leh fate lungtentu fanu kha i ni a, in laizawnna lamah chuan mahni pasal leh fate lungtentute laizawn i ni. I nu chu Hit mi a ni a, i pa lah Amor mi a ni. I laizawn, i u chu Samaria, i vei lama cheng thin kha amah leh a fanu te nen an ni. I laizawn, i nau lah chu, i ding lama cheng thin kha Sodom leh a fanu te an ni. Mahse, anmahni awm dan chu i zawh lo va, an tenawmna anga i An tenawmna ang i ti lo na a, i awmdan zawng zawnga i khaw loh zawk zia ngaihtuahin chung chu engmah tham a ni lo, a nuna ka nun chhung chu, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Nang leh i faten an tih ang hi i laizawn, Sodom leh a fanute pawhin an ti hauh lo. I laizawn Sodom khaw lohna chu heng hi a ni, chapona te, eipuar lutuk te, Amah leh a fanute nuam tawlna mai mai te a ni a, mi retheite leh tlachhamte chu a pui chuang hek lo. Tin, mi chapo tak an ni a, ka hma a thil ten awm ti tawh an ni. Tichuan, tha ka ti angin ka ti bo hlawm tawh a ni. Samaria lah chuan, I sual chan ve pawh a ti lo, anmahni aia thil ten awm i tih nasat zawk avangin i laizawnte chu i ti lang fel ta zawk a ni. I laizawnte dik Zawka i lantir avangin nang ngeiin i mualphona chu i phur tur a ni. Anmahni aiin thil tenawm nasa zawk te i ti a, i sualna te avangin anni chu nang aiin an fel zawk a ni. A ni, I laizawnte fel zawka i lantirna ah hian nang chuan kimkiin mualphona i chang tur a ni. Tin, an awm dan, Sodom leh a fanu awm dan te, Samaria leh a fanu awm dan te, anmahni rualin nangma awm dan ngei pawh ka let ang. An tan thlamuanna i lo nih thinna a, i thil tih tak zawng zawng avanga i zah theih nan. Tin, i laizawn, Sodom leh a fanu te, Samaria leh a fanu te chu an awm dan hmasa angin an awm leh ang a, nang leh i fanu te pawh in awm dan hmasa angin in awm leh ang. I suahsualna hmuhchhuah a nih hma a, i intih ropui ni ah te khan i laizawn Sodom chu i kam chhe tleuhna a ni thin lo vem ni? Tunah zawng Suria fanu leh a vela mi zawng zawng, Filistia fanu te i vela tihnawmnah tu che khan an sawi chhiat tak vak che hi, i hurna leh i tenawmna i pu zel a ni, tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Thuthlung hlun. Tichuan, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti, Thuthlung bawhchhiain thutiam i pawisak loh zia ang zelin i chungah ka ti ve dawn a ni. Nimahsela, i naupan laia i hnena ka thuthlung chu ka hre reng ang a, i hnenah kumkhaw thuthlung ka siam ang. Tichuan, i laizawn te, i u leh i naute i pawm hun chuan i awm dan te, i pawm hunah chuan i awm dan te i lo hre chhuak ang a, i inzahpui ang. Anni chu i fanu atan ka pe che a, i thuthlung avang erawh chuan ni lovin, i hnenah ka thuthlung ka ti nghet ang a, Lalpa ka ni tih in hre tawh ang. I thil tih zawng zawng te ka ngaihdam vek hunah che chuan i hriat renga i zah avanga kimkia i ka i an ngai tawh loh nan, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Bung sawm pasarihna, Mupui leh grep hrui teh khin thu. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, Mihring fapa, Israel chhungte hnenah chuan thu kherkhiap siam chhuak la, tehkhin thu in sawi rawh. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, ti rawh. Mupui lian tak, thla hlaipui, thla ki sei tak, tial buai, hmul bit tak Lebanon tlangah a thlawk a, Sidar thing zik a la a, a tang zik no ber chu a thliak a, mi veivahna ramah a thlawhpui a, sumdawnna khawpuiah chuan a phun ta a. Chu mi ram thlai chi chu a la bawk a, lei thaah chuan a kui tiak a, tui tam tak kamah chuan a phun ta a, tuipui sut hla angin a phun a, tin, a chhang a, grep hrui tawi tak a lo ni ta a, a zar te chu a lo zam let a, a zung te chu a hnuaiah a awm a, tichuan grep kung a lo ni a, peng te a rawn chhuah a, a tang chu a lo chawr ta a. Mupui lian tak dang a awm bawk a, thla hlaipui leh hmul bit tak a nei ve a, tin, ngai rawh, he grep kung hi ama lamah khan a zung a zam a, a phunna hmun atang khan ama lamah peng te a chawr chhuak ta a, amah chu tuiin a chawm theih nan peng te a chhuah a, grep tha tak a nih theih nan tui tam tak kama lei tha a phun a ni. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, A puitling hlen dawn em? A vuai mai theih nan a rah te sat thlain a zung chawpin a pawt chhuak dawn lawm ni? A hnah chawr thar zawng zawng pawhin a vuai phah ang a, a zung chawpa pawt chhuak turin thil tih theihna nasa tak emaw, mipui tam tak emaw a ngai chuang dawn em ni? A ni, ngai rawh, phun mah ni sela, a puitling hlen dawn em ni? Khawchhak thli in a rawn nuai hunah chuan a vuai zo mai dawn lawm ni? A ṭona hmun ngeiah chuan a vuai mai ang, ti rawh, a ti a. Tehkhin thu hrilhfiahna. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng leh a, Helhmang chhungte hnenah chuan sawi rawh, he thil awmzia hi an hre lo vem ni? Hrilh rawh, ngai rawh u, Babulon lal chu Jerusalem-ah a lo kal a, an lal leh hotute chu a man a, ama hnenah Babulon-ah a hruai a, an lal thlah pakhat a man a, thuthlung a siampui a, thu a tiam luih tir a, rama miliante chu a hruai bo vek a, A lalna ram a tlawm a, amah a a din chhuah theih tawh loh nan a thuthlung vuan chung chauha a din theihna turin, mahse, sakawrte leh mi tam tak rawn tir tura dil turin Aikupta ramah palai tirin a chungah a hel ta a. A hlawhtling angem? Chutiang titu chu a inchhan chhuak angem? Thuthlung chu bawhchhe siin a chhuak thawv angem? A nuna ka nun chhung chu tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Lalber, Lala siamtu chenna ngeiah chuan a chhechhamte hmusit leh a, a thuthlungte bawhchhetu chu ama hnen ngeiah Babulonah chuan a thi ang. Indona a mi tam tak tihhlum tura mualpawngte leh kulhte an siam hunah pawh Faro a sipai rual leh pawl ropui tak pawhin engmah an tihsak thei lovang. Thuthlung bawhchhiain chhechham chu an hmusit ta si a. Thu a intiam hnuah heng thil zawng zawng hi a ti leh ta si a le. A chhuak aw zawng lovang. Chuvangin, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Ka chhechham a hmusit a, ka thuthlung a bawhchhia a, a nuna ka nun chhung chu ama chungah ka tuan ngei ngei ang. Lenin ka khuh ang a, ka thangah chuan a awk ang a, Babulon-ah ka rawn hruai ang a, tah chuan a bawhchhiatna, ka chung ngeia a bawhchhiatna te avang chuan amah ka bei ang. Tin. A pawl zawng zawnga tlanchhe ho zawng zawng chu khan daihin an thi ang a, a la bangte chu kawl kil tinah an darh ang. Tin, kei Lalpa hian ka sawi tawh tih in hre chhuak ang. Pathian thutiam beisei tur. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Sidar sang tak zik chu kei hian ka la ang a, ka phun ang. A zi ding bera zik no chu ka thliak ang a, tlangsang langsar takah ka phun ang. Israel sanna tlangah chuan ka phun ang a, zar te a rawn chhuah ang a, a lo rah ang a, sidar ropui tak a ni ang. A hnuaiah chuan chungleng sava chi tinreng an cheng ang a, a zar hlimah te chuan an awm ang. Tin, ram thing zawng zawng te chuan, Kei Lalpa hian thing sang te ka ti hniam a, thing hniam te chu ka ti sang a, thing hring te ka ti ro va, thing ro te ka ti duh a ni, tih an hria ang. Kei hi Lalpa hian, kei Lalpa hian ka sawi tawh a, ka ti tawh bawk a ni, a ti a. Bung sawm pariatna. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng leh a, Israel ram chungchangah he thufing tawi an hman hi engtihna nge? Pa ten grep thur an ei a, an fate ha a ṭim e, tih hi. A nuna ka nun chhung chu Israel-ah he thufing tawi hi hman leh tih in nei tawh lovang, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Ngai rawh u, Nunna zawng zawng ka ta vek a ni. Pa nunna ka ta a ni ang bawkin fapa nunna pawh ka ta a ni. Thil tisualtu apiang an thi ang. Mahse, mi chu a fel a, thiang leh dik chauh a ti a, bawl hmunah te ei lo va, Israel chhungte milim lam hawi hek lo va, a thenawm nupui chunga thil tenawm ti hek lo va, hmeichhe fel loh lai hnaih hek lo va, Tuma chunga thil tisual lova, leibatu thil dah kham pe kir zawk a, tumah rawk lova, rilṭam hnena ei tur pe a, saruak puan silh tir a, a pung um tura puk tir lova, a pung pawh la hek lova, thil sual ti tura a kut sum a, mi leh mi inkara rorelna dik taka ti tlu a, ka dan siam te zawh a, dik taka ti a, ka rorelna te a vawn chuan mi fel a ni a, a nung ngei ang, Tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Mahse fapa ruk hmang a hrin a, thisen chhuahtu a ni a, hetiang reng reng hi a ti a, a tih tur zawk chu a tih lo va, bawl hmunah te a ei zawk a, a thenawm nupui a tih bawrh ban a, rethei leh tlachham te a tih duh dah a, a rawk a, a dahkham a pek kir lo va, milim te lama hawi a, thil tenawm a tih a, a pung um a a pek a, a pung a lak bawk chuan a nung angem, a nung tawp lo vang, heng thil tenawm zawng zawng hi a ti miau si a, a thi ngei ngei ang, ama thisen mawh chu a phur tur a ni. Tin, ngai rawh, fapa lo hring ve sela, a pa thil sual tih tawh zawng zawng kha a hmuh a, a hlau va, chutiang a tih ve lo va, Bawl hmuna a ei lo va, Israel chhungte milim lam hawi lo va, a thenawm nupui a tih bawrh ban lo va, tuma chunga thil a tih sual lo va, dahkham engmah la lo va, tumah rawk lo va, rilṭam te ei tur pe zawk a, saruak te puan a silh tir a, rethei laka a kut a sum a, a no leh a pung la lo va, Ka thupek te hmanga ka dan siam te zawhtu a nih chuan a pa khawlohna avangin a thi lo vang a, a nung ngei zawk tur a ni. A pa erawh zawng rawng taka mi a hnehchhiah a, a unaupa rawk ral a bei a, a mite zinga thil tha lo chu a tih avangin ngai rawh, a khawlohna avangin a thi tur a ni. Mahse, engah nge fapa chuan a pa khawlohna a tuar lo vang? In ti thin. Fapa chuan dan chu zawma thil fel a tih a, Ka dan siamte zawng zawng chu a vawn a, a tih bawk chuan a nung ngei tur alawm. Thil tisualtu chu a thi tur a ni. Fapa chuan a pa khawlohna chu a tuar lo vang a, pa pawhin fapa khawlohna chu a tuar hek lo vang. Mi fel felna chu amahin a tel ang a, mi sual sualna chu amahin a phur ang. Amah erawh chu, mi sual chuan a thil sual tih zawng zawng te a hawisan a, ka dan siamte a vawn a, dan chu zawma thil fel a tih chuan a nung ngei ang. A thi lo vang. Bawhchhiatna a lo tih tawh reng reng kha chu hriat reng sak a ni tawh lo vang. A lo tih tawh a felna avangin a nung ang. Misual thihna ah hian lawmna reng ka nei em ni? A kawng te chu a hawisan a, a nunna zawk lo chu. Tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Amah erawh chu, mifel chuan a felna kawng a hawisan a, khawlohna te a tih a, misual te tih ang zela thil tenawm te a tihin a nung dawn em ni? A thil fel tih engmah kha hriat reng a ni tawh lovang. A bawhchhiatna a bawhchhiatah leh thil sual a tihnaah khan chu mi ngeiah chuan a thi ang. Mahse, Lalpa tih dan hi a inang fo lo ve, in ti thin a. Israel chhungte u, ngai rawh u khai, ka tih dan a inang fo lo vem ni? In tih dan chu a inang lo fo zawk a ni lawm ni? Mi fel chuan a felna te a hawisan a, khawlohna te a tih chuan, tah chuan a thi ang a, khawlohna a tihah chuan a thi ang. Chu lo pawh chu, mi sualin a sualna a lo tih tawh te chu a hawisan a, dan chu a zawm a, thil fel a tih chuan a nunna a chhan him ang. A inngaihtuah a, a bawhchhiatna a lo tih tawh zawng zawng chu a hawisan avangin a nung ngei ang, a thi lo vang. Mahse, Israel chhungte chuan Lalpa tih dan chu a inang fo lo ve, an ti a. Aw Israel chhungte u, ka tih dan hi a inang fo a ni zawk lawm ni? Nangni tih dan te erawh chu a inang lo fo zawk a ni lawm ni? Chuvangin, aw Israel chhungte u, mitin, nangmahni tih dan ang zelin ro ka rel ka rel ang che u, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. In lam let ula, in bawhchhiatna zawng zawng te chu hawisan rawh u. Tichuan, khawlohna chu in tlukchhiatna a ni dawn lo nia. In bawhchhiatna zawng zawng, in lo bawhchhiat tawh te chu paih bo vek ula, thinlung thar leh rilru thar insiam rawh u. Engah nge in thih ang le? Aw, aw Israel chhungte u, mi thihna ah chuan lawmna ka nei hauh si lo va, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Chuvangin, in lam let ula, nung rawh u. Tihian, Ezekiela bung 13 atanga bung 18 kan lo chhiar zo leh ta a, kan thuchhiarte Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.